Sarthli pasal tha keijing ale dar huai pathum bungsom ni pakhatna ziak tu Jacob tuallo sang chuan a chuan ke ralrama hi chuan siam ni chelekhi ka khordon tlatin ka ria min ti bahla mai mayang ti ka hlawani lo ti in mang saya chuan pani han hum chu adana dang don hle mai kan khorlo ani zongin kan tha a hlok le don ti nani phot maya ti in chalchuar mevin eng siam chunge aken belang ti angai tua keijing apo ain ngai tua buai hle keijing ale a thian te chu chama hun zong an siam ken bel tur ngai tuin hun an manga chutia mani ngai tua na theu koma hun an man lain keijing a kianga zam pui chu aron lang hlol mai keijing a po chuan alo mulok bik lo zam pui chuan pui theina chekanayem hantidam dapin keijing a po chuan zam pui o a hriat rualin anui saka ka hrelo min pui theyang emo isiat angin ral ma chon turin ka chua angai le mai theya chuta chuan siam pakhat ka kut veilama ka kentel tur kamamo ta ni chu thila chuan min pui theyang em atia zam pui chuan thei mai thei ikut velam chu kalo ni mai donem ni a hanti zawa keijing a po chuan mel pial rulin engtin alo ti thuaya zam pui jok chuan min hruai ve zelang chu atita a keijing a ero athu tak ang reng hle a iom ve chuan ral ka ma chon theilovang nang ma veng reng rengin ka khosadona sin lo ti in zam pui ero anuya za hle kashia nang hi idang lam to hle mai kashia thin keijing a kha khonge om tak le ani khachulung khamin ati buai ka hrengai lo amma ata chu ahlen mai thin kha nia nangero idang lam to hle mai ati tangota keijing a ero angoi reng eng ang siam nge aken belle ang ti angai tuani an ngoi wang nuwa zam pui chuan engei hlau ber ti na zota keijing a chuan kati tur ka hlen chuwa main ka thiang ti ka hlawani lo ti main zam pui thung chuan ke chu hreya che hlum hi ka hlawani uya arab ome mai ti na muya hup chota keijing a chuan ngai tua chun zomin reilova ading chuak hluaya zampui in sei khain la kolem atita zampui po chuan kole masela afonga tliak toa aman tlang meu tolo athar ka ulai manan asiam tir toa chu ani deu to mai atia keijing a chuan inin lama kal lokang i sei chu kama modon ani atita zampui te in laman pan hnuwa zampui po chuan an sei man ngai to lo chu ron la chuakin tui ek chuan alo bo khat vek toa tin afong chu alai taka lo tliak to bokin keijing a chuan a kut veilamin chu sei chu a han choi kual vela siam rem ngai ero a om mel ta tho mai zampui hna chuan he sei himin pero inau pan laia ka chan thin mana che atita thlota zampui po chu lo nui arin vela che ka chule dai mayang che ti in an in u mani deu mai thirdeng in lampanin an kal dun ta zampui chuan anau pan lai thian keijing a chu azui ve zela soi chuak lo ma sela an in ngai na ton hle ti a hriat thei tin tuna tak phe chuan nula tlangwal dik tak an lo ni towa zampui la a mel that azual hle towa lotlei khi khopen hle tak le khomong ping anti tur ang mun ania tlo tu an tam lo ema wangin a mel that na hian khual athang lo mai chau zo kani lalfanu tam tak tluk lo ani der towa mai sin lam hret ni in zaum tham tak mit fia fai takanaya a mela za omrui mai boka narngul in vua fu tak mai te po chuan a mela choi hle a dul thep zai mai le malvong thatak ni loi si mong bor mum bial ka mai bokle a he sen vam ham mai te chu chei chope moti hial tura moi ania keijing a chu zui zelin thirdeng ina chuan an lu tu na thirdeng hne na keijing a chuan pakhum he sei hi milo siam rem hlekte kut veila malek nuam tok turin atia thirdeng chuan enga tan nge manitum
tia lo zotin ke zinga chuan thinge nan ka mang don lova ral ma chon na konga he sei hi man tlak turin min siam rem la ka duani atia thir deng po chuan sei chu mel vung vungin afong hi kan thla kanga kan ti te hlek don nia atia ke zinga po chu lal in lama kal le ta zokin zampui po an in lama akir le ta ani ke zinga chuan lal hnena naktu ka chuan kan chuwa man mel talova rem changa kan chuang mai don nia siam kan ken bel tur vel te hi thiam taka man kan zir ma sa ni lo chuan min ti buai tu mai an ni ve thei thova chu wangin kan film khurangai don ani atia lalsat ota po chuan nie hun rero in nei lo ti in shadon nia inaw te ho hi enge an din mun atia ke zinga chuan engma a hriat lo thu lo soin lal ina chua san le taria chuta lal mual sir dewa a thian te lo ding khom chu awa muwa pan phein enge anti a remai bik lo rang chuan a chuan mauzum pakhat himeya alo ro chang meka chong se a thung chuan thing hlum kutum tia vel tur ritnel no tak mai khoya tanga anei nge ti po hriat lo hi ram hrui feizat tur hian alo thung beta lo vai kual velin avuak fu chu anwam farhan lo hleang mangsa ya chuan tal tum niom tak thing chang thazet hi alo suya a mor lam lokdeu hleka siamin a phong lam niom tak po chu chel nuam tok vel ania ngun do ero enge abuai puiti akianga om ta chuan an hra thiam chialo melle zau zau thinin tui nang niom tak tak te chu chopol kual velin rim te chu ahan hnim that that thina ke zinga chuan hriat chian chak ti hriat tak hian kha engthil ngai boi pui vatite thlotin ngun do chuan maubur pakhat chu ke zinga pe a kha thil kha ipuan vena khan ahan farchinte atia ke zinga po chuan thil thleng tur hra chak ti hriat takin apuan ven lai mor dewa chuan ahan farta an ngai chan wang nuwa zoi muangin apuan ven mor lam chu amoi ta hle a anu dewa phe chuan apop ta hloka mangsa ya chuan e khaile engthil nge ni tangai atia ngun do chuan kha thil kha siam chuak turin ka beina sasin kol pui thiam pakhatin asiam chuaka asiam dan ka zoina soidu maleka asiam lai ka en thata chuti chung point kala siam dik thailo adan tur dik taka kan ti thei ani chuan rei nga ngai lovin ipuan ven kha chu amoi chevekang atita rang chuan a po chuan kha thil kha tangkai hun alane nge don ani loda tha hleang che atia an mani zon thewa an buai hle mangsa ya po chuan a thil siam chu han choi kual velin lekla manuam phiana tin chutiang tu renga uluk taka aduan kha ani bok ni izataliam le tak nuwa ero an hun pum nun san zirna na lo mangto an ni boka an siam tharpo chu an mang thiam ta hle bok ke zinga seite chu tong aya toy shet ni in a siam tha hle a apuan ven kong sula ram sui fei tha takin a seite chu a thlung beta tin a thian te hi kan soitak ang khan lotlei khu apiang le seilian an nia chuti rualin pasal tha sat ota khan a thlang chuak uluk hle a heng a thlan chuatak mangsa ya rang chuan le chong se ya te hian nu le pa an nei to lo veka an sen la ya an thi san tak te kha an nia mangsa ya ero a hring tu nu hian thlasik tumnga or a mang ti in a pasala sana apa hrisel to lo chuan anu pui uire na le phatsan na chu tuar zo lovin athi pui vele ta kha ania ani po hian aruk tak chuan anu chu zon chua engwanga apa le ama chu khohar tak tura kalsan nge ani a hredu ani heti mek lai hian chhor tuilal ina lal thang du la le a khon bol ta chu an buai hle a ruang za chuang omin hliam pui tuar enge moza anom boka ruang seng hoile avuinen nililai an buai pui nuwa anin pei fel ve thei ramani kho chung veng mor lam chulu sun trap thomin akhata ti thei mi thafa te ro ke zinga te ma chon tura thlan chua an ni velo ti po achiang ta le mai zanania heti hun hi ke zinga ten lot le chua sana
zobok pantura anin peitak hun ania atuk mai chuan chua hun tur ani to nge nge chor tuilal ina chuan thubial lai hlomin lal thang du la chuan kan ruam man na hlo cham om tanual ma sela kan du berero kan nei theita tuna chuan fungki le laltin khara fanu chi ani to tinani fungki la turin pasal tha ral kaya hian adu du hruai chuak sela ani hi zo bok lamin an la mel hriat lo bok nen tun ma kan che thodan ang lo takin arukin kan ru chuak don ani lal nai takain omanga arin theinan cheu ka thile dar enge moza po hi in pai pon don nia arin nain hlo chua huna ngoi rengin athul chopin in ru chuak mai turani he nai ro hi chu itlangwal rin zual tu emo thlang chuak la iti tir don nia an ruk chuan nuwa po rin hlel i kailo nan kho chunga ila om reng turani atia akhual pasal tha po chu buhmut mutin lal thang du la bok chuan naktukin buat sainan mangula atuk le in suang mai don nia hei hi hrerengang cheu kejinga hian fungki om na ria ain rolani chuan nunglama tang point ngen mu in surtir mai turani fungki tel lo chuan he khuwa hi ron rap to lo ula chu chu intana him zok hleang atita kejinga te po zobok lampanin an chuak le ta an chuan nu nikhat liam nuwa chortui tlangwal som rual zet ta chu an khual pasal tharal kayan aron ho velea zobok lampanin anon chuak vele ta ani zobok hilo tleya tangin ni hi kal ania chortuya tangero chuan ni thum lai kalani thung tin pasal tha phan chang to ral kaya te hi anron chuak tlai zoka kejinga te ni hi lai zobok lama anom nuwa khuan ron lut ve chau don tinani zobok an lut trap tin chong se ya chuan engang ruan man na nge kan nei ti in a thian te chu azot hloma mang sa ya chuan zobok ka hian ke ni kan lami khul hleinem kejinga bak lu tan la om lo tun min hre ve khernang atia kejinga po chuan lu ve nge adu awangin karon lut ve don lo ti in mang sa ya chuan ati chi lovang tu nge ini lal inai soi zuwa to kha I theng hil time ni an murual rual chain lot lei mi pui ta chu mi thi kholama an om na tur ngai tua an buai char charangai ngal don tinani lo ti in sang chuan a po chuan adik iron lu ve chuan engki ma buai vekang a lo ti ve bok mang sa ya po chuan tun trum chu zo bok pasal thafanu kan rim ve to thungang nangero heta min lo ngak ve anga mi nganin omzia atakin lo tem vete atia kejinga po chuan soi mai tur a helo ani chuan zana chin minron hrilang cheu reinom theilovang sortui lam hi anron langhar to in karing lo ruang seng hoi chung nen ka chu chuan lo chuan nakti phi chuan khuwa anron lu mai karing lo ti in ankal le taria reilova khuan hnai ta hlea kejinga po mun biru de ulaya chuan tol liamin a thian te nen chuan an in then tariani a thian te liam nuwa kho chung lu dan mol mai chu ngai tua chun zomin nilenga in ngai to nuwa po a hra chuak thei mai ri lo mang sai te po chu khuwa lu chun zomin khuan lu hun hi tlai ni tlak ma dewani ome anti masak bertur titurin lal in laman pan ta ngal bok khual loi lut an kat nuk renga wangin an lo endu lutuk lem lo lalin po chulu an dil nuwa lutin lal chuan khala koi khuwa tangaron lut ngein ni tin alo zot thuaya mang saya chuan saya mang saya kani e loi thun khuwa tangaron kal kan nia khual pang jin satlia ve mai kan ni e atia lal ro thura chu in ngai tua chun zomin ngoite loi thun khuwa chu koila mange om han ti le in mang saya chuan kan khuwa chu in kho chim thlang lama omania khopen hleve tak ania wangin kan kho ming shelo hi an kat nuk renga sin lo ti in lalfapa ani thu chu a han soi le zat zong rang chuan ate an ip zok to a lalpo chuan chutia kho khat lalfapa ve ta chu lo du sakin a khon bolmin leika pate in lama thleng turin remalo ruat sak zunga
lalin chuan thlen na in ani don lo awang zokin an chua san le taria ti chuan khon bol min hleikha pate in lama chuan an kalta ani kan sian mai lo tur pakhata oma lalro thura hi afim khur em to a afungki awangin malsom na tam takin a chen sila chu thuruk thei ni hek lo le fungki chanchin po chu mun sang tlang thangin adar zau zela chu sak tumpo an lo om to thin re ngani keizinga po zanria ama chawa barin akham ma hle veituak sekin engtin nge khochung alu theyang ti angai tu ani mang sa ya chuan engkima chok buai vek palang ti a hlau thonga enge thleng tur rachi alo ma sela khochung lu nge chu adu ani chutia rei moi tok taka han ngai tu nuwa chuan ti dan tur pakhata hre chuak ta tlat mai heti mek lai hian khochunga mang sa ya te ho po an om mai bik lo zanrian bar kham lama dan naranin zolbuk lam chu an pan ve ta roya khotual mi te point thata ka lo chon hlomin leng hon ar khuan nu lama in buan an nei tur thu te po chu valu pa chuan han soilo lavin lal in lama ero lal ro thura afim khur to hle a an be sei lok lo takin loi thun khuwa chu alo om tak rengem ti ngai tu in lal ina thupuyan khelme kani an thu mor bog nan ti theidang nei bik hek lo le an khochen om lama lam kaltir chuwa loi thun khuwa chu alo om rengem ti hriat sian an vatum don ani mang saya te po chu nula in lama kalvele ta photin an tum lok chu an bo zui ta nga la keizinga lo thlen to na pasal tha in lama bok chuan leng lutin an fanula chu alo mel tha e khera mang saya me point a mai atua ringot to mai ani ni ma selan hun pum nun san zirnan le thu tha ngai thang na na lo mang ton nia an thil tu man siang hle pasal tha ne na mang saya chuan hanin zo ta topila in soi she karing lo bok ti in angoi data pasal tha po chuan han soi chinte kan hriat zonga ni ve angemo lo ti in mang saya chuan in khuwa hi heila mu thei khopin malsom na in dong ti hai chi ani lova an soi te chok fung kidang lam tak mai hi in lal hian akol ti na em ni a han tia pasal tha chu lo nui hakin he thu hi voyang zat tak min zot hlom tong cheumo ti hi kalo ngai tua ta daya kalo soi fo to thin angin lal hian akolem ka helova chuti rualin malsom na kan don tak te ne na me bel don chuan alo kol ta tak poni ma na lal thu le hlania kan hria ta toilua e mani lo ti main mang saya po chuan voi khat dam ve mana han mu ve chin te po chu acha kom hle mai ke ruk chu the ni sela karu chuak hre kherin karing lo ati ta tol maya pasal tha po chuan e khai puwama tui hi idor ngam chuan dodro tiang deuh khania buaina nei hau lova in ru chuak thei ani chuan emo zui le chui zui thei lo khopa in tlan bo pui thei ani le zel phe chuan in van nei pui don tina ni maya a han tia a thu soi lai chu top chatin a soi lo tur a soi ti a in hre thei mang saya chuan ron chu zui chatin fungki chuin kol ngei tina ni phot maya a han tia a vai bel chu pakhutal talin pasal tha po chuan soi mai tur a helo tin in leng tlangwal dang an om venual boka anin kom na chungai nom ti takin an lo ngai thlame kani pasal tha chuan local ta sela lo ru chuak du ta ulati thua ania ka han soi chuti rualin hun danga po lal hian akol nge yangai mi tam takin ruk chu an lo tum to thina an la hlo cham tluang zelani mela alo kol ta tak nge ni don ni local ta sela chuan an ru chuak to nge point ka ringe atia mang saya po chuan ni local ta sela chuan an ru chuak du to nge in karing ke ni ang khomong pinga po kan lo hra ve ni han mu ve shim te po cha ko mani in mu to lom reng tin tlangwal dang te chu a han bekual vela lalfa palem chang ti taka lalfa pani po chu ain me mel ta le mai rang chuan ate po in mang saya chu an ring to hle maya athu han che kual vel dan la chu shilok sa ang lawania pasal tha zam lova po a hoi to ringot mai ani
tlangwal pakhat chuan lo chang thuain ka hrelo le chhortui lam la hian tum ni emaw chu lal fungki danglam tak chanchin hi an ron bo zui to a an niang kholian meu po an ron hlo cham ania lal hian anei tak tak nge hemal som na an ti chok hi thil dang dai alo ni jok ti po hriat ani lo athum nan fungki ati tavel mai ti po kan hrelo ani e atia chuta tak chuan mang saya po ain ngai tua buai ta hle mai mal som na an ti mai chu fungki lo ni lovin thil dang alo ni theya chuta tak chuan kejinga fin na le rem hrian na hi an mamo ta ani pasal tha po chuan adikani mankunga soyang deuh khan he mal som na an soi hi nangni poin inron jin chanani karing ngota lal hian a phua chom mai po ni ma na le alo kol tatak takani poin he mal som na hi thil dang dai po alo ni mai theani suero in rem hrian na manga inzon chua angai karinge a atia mang saya po chuan ni rem hi a oma ni ma sela chu hriat angai thung chu tak chuani rem hriat na anti tak chu anti deuh kherin a hoival vala achezia reng kholian tok tak lalfapa aninge yang tirin hlel ru lanilo anilo ti mai lo chu mang saya po in thil dang soi hun ani ti hriain thudanga han soi kual ta amala khabeset thiam tak alo ni kherbok nen an nui puile hak thina tuna chuan pafiam thudu tak le nel om tak angin alang le dai towa lalfapa anga lutin lalfapalem a han chan lai kha chuan an he so hlea khotual tlangwal te po an kim ki choi ani kha tuna ero an fiam bor ngam towa pasal tha po chuan khoi kho pasal tha anga riak achan towa film khurngai hle donin a hre hial bok hun chuan dal tu nei hek lo le zanaliama zolbuk lama anin buan dan po soizuya hlo angreng hle mai mang saya hne tu anom lo nima sela pasal tha te lo ti thin to angin a hne tok thiam hle a tu ma vor du lo lal beng po lo thleng thuain lal po angaya thadeu to ningei turani arin hlelna te bo zova lamkalero atir ta thovani alam kaltir tlangwal pani chuak ta te ti kha kejinga hian alo ngai thaveka mang saya te chu an che fu don lova hria in kho chung ron lu hun tha chia angai chang me kani mang saya te po chu mun fal dewa tuk thuan an bar kham nuwa kal khomin mang saya chuan thian teu zanin hian lal in kan lu chilang hun kan nga tolo ko chuala ma min veng tu tur a om renga aniaro alron lu arem chialo atel lo hian thei to kan lo chua don ani lalin lama ke ka chhawanga lalin hemal somna anti mai hi khoya nge ada ti emo enge ani ti hriat karon tum don ani nangni ero he mun chua san thei mai tur hian lo in buat sai ula sang chuana hian kejinga chin ilo va hril don nia atia chuta sang chuana po chu chuak zui ngalin mang saya te po lal in lampanin an chuak ta ani mang saya te po lalin luturati nuwa an lutta a dan ngai te bokin mang saya chuan lal abele hleu to a lal po nui khive varangin mang saya kam chuak chu an hlimpui phiana chon huthang hera lal chuan akhap thum zu bel chu chhop chuakin an bir ta tleka mang saya chuan lal thil ti dan vel chu hrethiamin a thian te hi chu amit siru ta zawa abe seilok angein lal ro thura chuan khualian khuamo in ni kha tia bul han tranin mang saya chuan nilove loi thun jok kan ni e kan khoming hi amak khopa aho angrang hlebok nima sela ka pa hian kan kholoi kol tak mai pakhat chu kapu khuang choi don khan an mamo thlat mai sia nangni angin kan in todel na zong tak alo ni lo kher bok nen chuloi kol tak mai chulal mual lai takat hing kan phuna chuan athung theita ro puyan ti e mawangin kan khoming po chu thakin loi thun khuwa kan lo neta ani atita khon bol te po chu lo bu ngut hlomin loi kolin poya khoi thui thei zia te chuan an lo tui ni ve boka lal chuan ani tak chu mole ipa po chu ngai sanom hle mai
lal then khat hi chuan an fa te hi hun local tura tan ti in khotam tak an fan kual tira thiana ten siam tira nang polal fel takilan nge in karing ati ve ta nge a mang saya chuan lalpa i thiu ne ya hian a eng ber hi nge i hlutak ber mai kapa hi chuan a loi thlun tak lu kha kan in banga kan tara chu a hlut khopasin ti in khap thum zubel chu a han kuai bu ka lalro thura po chuan engma ngai sak to lo hian ani mo ipa tan lein khotan chuan a hlutak e mani chu ngai hlut ber tur chu nei ve te renge a ti in lalbang la ya lo in thiat wa mai ar ke ziak pakhat chu ko ka an en mai point chu ar ke ziak chu a hlui to hle ani ti a hriat thei mai mang sa ya chuan he khai hei zat chu a pe tu che itan a hlu le niang mo ti in mal som na an ti chu ni thein a hreta lova lalpo chuan lute reng mai thil then khathi chumin pe tu te azirin an hlut dan adang lam na sa thin hle zong ani hi atia a khon bol te po chuan lo tui ni in zubel an kuai buk jing ta deuh nge ni don ni an tong po apo ro ta viawa mang sa ya te po beidong ril ru tak chungin lal in chu tlai lam nauril tram hun vela an chua santa ani an chuan hu amang sa ya chuan rin hel zong in neyam in kiltin kabia han rin hel tur ka mu mai lo atia chong se ya chuan thul kan la en hleine zanina an thul chapin kan ru chuang mai don nia atia ngun do po chuan thula om lo poin anta na thil poimo om khom na mun ani dona e fungki nen po hin kan thleng thei mai the sin atia mang sa ya thung chuan an phal hau lowang fungki hi an mal som don na berani miu maya zanina buena kan siamanga lal hi a ina tangin kan ko chuak turani ang inan chua san hlanin lal in kan lo dapanga ti chuan hun tha chu awm mayang fungki shim shim to phot chu kan la vek don nia atita heti mek lai hian lal in lama ero lal ro thuran amma ading tlangwal pali te hna chuan in kholama in lakir talo chewani mo tun chia ka soitong he khua hi in chua san ani lo chuan damin in wang khuin loi le to hau lawang in buena ron thlen kan chingfel chawa chu takara in la ron lan ngam fo chule shero khoi kholal fa pa mani la ka hlau lo cheu in ngam ka ngam atilu lunga lalin pia dewa om mang saya te po chuan lal ro thura tong thom chu an hretak na zan laman buena siam chop tura ruam man na an siama an buai hle ani lal ro thura ma ading tlangwal chu han en thuak poin zupuya rui ti a hriat hle a akianga tlangwal pathum te chuan lo kuading le ram thinin nanglal phua chop he khuwa hian in latur khopang ifanu ilo thon bo man su iwan nei hle ani chuti ni lo sela chuan a soi zo theilo pai zui khatin chang le om zenei lo fe hian ariat nu a enge a soi ti an hre thei mai lo tlangwal pakhat chuan lalpa poi kan ti hle mai kan lal fa pa hian ifanu kha amangai tak zet ni in ka ria kong za ve zet kan kal towa ni ma sela kan ron kir le tangot mai ani min hre thiam hram ani ang chu lalin a hriat huna ala zilve nge in karing atia lal ro thura po chuan in lo te zong nau pan laya tanga ka hriat to nia afa pa hetia aron omti a hriat kher po nga in ka helo shildu su a hriat zongina fa pa hian atuar lutuka nge ala nau panga khala zupuya ruinga ni don ni chuapui phon mai te u atia nima sela chulal fa pa chuan chua mai ala tum lo hle ka chuak don lo ifanu min nei tirani lo chuan ka chuak hau lofang ti in trana khove tlat maya chung tlangwal pathum te po chuan buai pui lai lain an lal fa pa chu an buai pui hlei thei me lo an lal fa pa la chuan bang te chu a han beng dota chutia zu pui rui chetak anga alana ding hlei thei lova banga han ben dat lai chuan lal ro thura mit meng chu adang lam zoka chulal fa pa chu pan na in anam kat noka chuta banglaya athia arke ziak chu a chiat le chiat lo han bel chiang in a chiang ti a hlau em awang ni mo athin rimpo azual hle a chuta ero lal fa pa po chuan lal in chu a chua santa ani
khoilam nge an pan le don ti po hriat ani ri lo lal in atanga an chuak chu mang saya te po chuan an lo hmuwa kan thiana chu enga hriani mo khati em atlangwal thalai le ngal khoen laia zu puya ruitang mai le atia thlir zui deuh wangin sang chuan a chuan ngun do hian veng thlang mei thai tu emo ber khu zen tum sela van duai thak takin a hlo cham ngai point karing tin arola lo that ve phian bok chuan buaina chu achua kani deuh mai atia mang saya thung chuan ngoite veng mong mei thai khu chuan lalbenga thleng manin karing lo irem ruat nai ro atha hle mai chuti ani chuan khon bol min fanu so zen tala atha mai lo mo atia ngun do thung chuan nilove lal em pon chuatir na tur chuan ala homa ma lalina tlangwalin an hnuk lut chenga an soisanek mayang che thi theina hialani alo tia sang chuan chu in ngai tu vungin lalnu hi le atia chuta an pathum chuan mengbial ko hlobin mang saya po chuan ni don mo asha hleang lalnu hi kan thlem chuakanga chuta lal ina tanga hlalo te a ngun do hian sual alo tum don ani masela mai tu mangche imelan mutura ni lo lalnu au thoma lala chuang nge yang atia soi chun zom lein han chuak lo na te se ka nuk chuak thawang tile ngutin sang chuana lam chu a hoi pheya ke jinga chu chin in hril ta em in chan chin eng mai la soi lo atia sang chuana po chuan nidom take ka mu zo lo khoya nge lo kal man te reng ni atia mang saya chuan mun hima biru ngai khopin khochung aron lut cha kanga relbo na tur azong do na niang atia angai sak zui lem lo an thiana chu ahim do na ni ti an hret sianga buaina alo siam mayang te ro mang saya chuna lau hno hle tunlai tak phe chu ke jinga min meng le khosa ji hi adik chi alova khatia chhor tui tlangwa tam tak an tha nuwa khan thisen chua chang na hian akhatani ti po arathiam lalsat ota khan insum turle mani in thunun tura ashil na sat ema wangin ala insum ri mai ti po aret siang hle ni zanria bar khama mang saya te ho poin anruam man na chuti hlotlin tumin lalmual sir deu an mu theilo na la ya chuan an tom khom fartoa rang chuan a chuan atu ber hi mokal don hantisar sarin mang saya chuan chonga hi kal rose ani hian lalnu chu han thlem chuak sela chuta sual atum zui don ani atia songse a po chu phur lo tak chungin a chuak ta ngala nima sela thuya la kalman lo lalmuala chun tlai lama tlangwal pali khoi khuange anni an hriat boxi lo te khan buaina chu lo siam lein lal le khon bol te po chu lei ka do sana an ron ding chuak ta hiala lal ro thura chuan afamak te fo vemo in lang hne na thu ka thlen huna chuan in ron beng cheng to hau lovang hantilang langin tlangwal pakhat chuan lalphua chop ve mai khan mizil ron tum hausu alo tileta lalero ter adin na hmuna tang chuan a chuk thla chung tlangwal te chu pan me kani lalro thura chuan amaron changle tu maya ben thuai pain nangmo khongai lalfa pa hiom nam choma kara khatiamin ron ti ngam chule iruang hlom tu rom lo khopin ka chua jok don chem ni le tina ding sai hlaka lalmual kil then khat le tlangwal then khat chu lalmuala ron chuang chuakin valu pa chuan lalpa buena omem ni aron tia lalro thura chuan anni hi he khuwa tang hian pet chuak ro buenan siam reng le ngal an lalfa pa po kha khoya molaya azu pui rui acha thlani nge yang zong ula dim hlek lovin he khuwa tang hian pet chuak ang cheu ati khura songse ya ero nui sukin lalin lama pan pheya lalnu po chu lei ka do sana lo dingin songse ya chuan kapi khon bol min nupuin tuna anin lama local lok turina du cheni asoi dana man mo kher mai atia lalnu po chuan kan peng luai chu athi hul tur hi abuai deuh thina khonge kazukal lokange atia songse ya po chuan lalnu chu hnung lama tangin azuita lalmualan pel trap ti in lalnu chu achoi loka kapi min tha thiam ro ti zong asoi lalnu ero auzui tuarin
min tharo min chan ru tin au zui tuara lal ro thura po chuan ngai tu na fim mang to lovin lal nu chu a zui ve nga la midang te po chuan lal nu chu an zui ta ngal bok chulai hun rem chang chu in mang saya te po chu in chung lama chuan an lut ta nga la mang saya chu hoi kual velin khum lama pan thuaya lal in lamron pan an ti ngun do chuan alo hril le mai boxi thul chu choi nolin an chua pui ta wang ani dailam an pan ta nga la chong se ya poin lal nu chu thain kapi kan fiam mai cheo lal pa hiat hin chelu tuka ti na melero amu du hau lo lal nu po chuan in a mai lutuk nau pang sia kan ni to lo hi kha anon zui cha kha bi bo vat ro ati ta zo ka chong se ya po chu nui warin lal nu kalome email thasi ahan ti zawa lal nu po alai ve ta lek hial mai tlangwal ten ron thlen tang nuwa lal nu chuan nui ar pa hian oya tlangwal uang thuang sakli mai ani eng ma ni lo ti in an han thlir zui tak na tu ma an mu tak lo wale lal nu ber a him miawa wangin an let pui le ta zo kani mang saya te po chu man mo takin lal in chu an chua san ta nga la daila man pan nga la ni mi in nuai chu in fim khur takin an kal zela chong se chuan da ya lo ngakin an ron zui chun zom ta lo chu alom hle mai mang saya te po re moi tok tak anga nuwa an ron thleng ve ta chu ta ero keji nga na lam nia an hriat kong chu an zo ta nga la ni thui moi tok tak an kal nuwa po keji nga mu tu re nga lo mang saya be dong man mo to si chuan kan thil ken hi abawani ti an la hre chuak ker lo mai thei an hre chuak thuai thungang chu wangin nangnin in thei to pathui lo va pan pui ula ke in nu karon suyanga kan ron pole thuai tu ra chenga yang kal nga ro atia chong se le rang chuana ngun do ta chu an chuak zui ta ngal bok mang saya ro kir le ri in nu a han bi thata zui an niam ti nen lam chuan han bi le thuakin chutia fim khur taka kholam abi vung lai chuan akil thim lai atang hian khanang kha khalaya khan ngei ti koi bi thlaim ni aron tia mang saya po chu phude uzukin asia malek chuak ngal ni ma sela o asiat na lama hoi chungin anung lama tang chuan a ngonga chem aron chuk tu man tatlat mai saya mang saya ni tero hanti vot rain mang saya po chu chengam tolo makti na chuan a khatani engtin nge chu ti maranga aron chet thei ti chu ain zota re ni lo chu ti anga chet thei om chun chu hriat anei chiang ani mang saya chuan a khang lang chuan min tha thoite nangma zongin ani hi helai mun karon kirle hanti balin keji nga po chu anui chuak khaka mang saya chuan khati hun chung zong khan la si ten nuam in lo chenem ni mani lo ma kan buiruk na kalaya hanti in keji nga chuan soituratam hemun hi ichua san pot mai teang tuna hian in thil ruk chua kha an thre chuak der towa minron zui ngai point karing nulem thren khat ka nu chia towa chu chuan ati khotlai shat mai thei re roni kherlowang pasal tha jam lo wahi be sei a in afing ti redon nia atia mang saya chuan eng mo kan ruk chua min muan omani mo ti in ain so maya keji nga chuan min zui don nge khalaya khan zo bok pasal tha le tlangwal te lo muak zok don han ti in mang saya po chuan kalro karon zuyang che kan film khur viau emo kaloti asin kan ngun do khalom le lalmual kan suasan don khan ring zetina han voile kheroni kha tibal balin anom nalai mun chu an suasan ta ani engman soiri lo an thian te kal nalam nia an hriat chu an zui zela thui moi tok takan kal hnuwa an vain hmule ta chu ta ero an kong zo chu thlakin pum pela tangin lo tlei chu an pan le ta ani khowar ma dewin an sing seka nilu alan le hnuwa tho chuak le vekin anei tur nei ang mol mang ang reng takin an eile te a chumi hnuwa lo tleilam chumuang marin an pan ta ani mang saya chu ain sum zo ta thlot lo engtin nge kan che dan zong zong i hriat thei kho chunga ka mu om che ka thasi lo atinang nanga keji nga chuan
le peka chun lal mual sira khatiang thu poimo soi khom to reng reng sung cheu zo bo khi hun rei tak lei do nei lovin an om to a an lo in thla da mai mai ani ni lo sela chuan bel chung sa in ni ti a chiang reng mai han tin mang saya makti chu ahoi to maya ke jinga chuan soi chun zom lein ayang aya kha thul po chu lakeng renge mo in ni le atita mang saya po chuan ni don te take komo han hai dar lok teng u tin mun rem de ulaya chuan chol an rota lot lei hi khomong ping ti taka an kalmek na mun po hi kong han ti don in ni chi si lo ni ma sela khuwa wang te lo duan lok ang maya kal na tur rem chang tak tak lo om si ania tu emo chuan a pal tlang to ani ti po a riat thei mang saya te ho chuan an thul ruk chua chu han ching letin eng thil dang lam ma muan nei lo chi fang eng emo zat le puan then khata ni maya mang saya be dong chuan puan te chu han pot soi kual velin eng ma muan nei si lo ke jinga ero thamuan mel fe hian avai bel apakhutal tala mang saya chu akianga lungpui chuwa chuan thu nokin engtin nge kan phim khurlo em mai chu le khonge kakir lenga teang ke zo lo chamin kakir lek lowang atia ke jinga chuan ngai lo tura nga yang ti in ar ke ziak hlui to tak chu aron lek chuaka mang saya chuan khathil kha enga tan ngei ti atia ke jinga chuan hei he ni hi mal som nan ti chu atia mang saya bok chuan chu thu a chuan ni chiang meu mo a han ti le a ke jinga chuan nui suk pa in chiang ani mayang chu lal ro thura khan awi mel ngang mai atlang wal tele a khon bol te po avin khur khamo atopa asoi chualai nge kabeng hian a hriani atia mang saya chuan athu rima engtin nge khueron ludan ti ina zota ke jinga po chuan zepreng trulin a hretalo boka khatia ke ma kom lai khan kain siam dang lamanga khuwa karon lutang chu katia nima selawan nei thak takin khala bom khotlang wal lung oi lo mel tak te kha ka mulau maya ti chuan an lal fa pa kha che theilo waka siam nuwa thingzara ka phuar beta an tlangwal te po thunun zuin khuwa kan ron luta ani kha atia mang saya chuan makti mel fe hian enga khalal fa pa khan angelo hanti he hoin midang te po chuan makan ti mel hle mai ke jinga po chuan ni chiang emole lalfa palem chang tur chuan lalfa pa tak tak hi an lo lak tlak je zong ani hi ti in mang saya chu a han per zawa mang saya ero lo ner nangin iwan nei hle mai iwan nei na hian ala tlan san thu tang chemole han ti in ke jinga ero alo nui maya soi chun zom le in buena siam in tumdan la kha ti in anui haka duain in che tamuang shet khatiang rem ruan na hlawom lutuk anga kha chuan che tranangai viawasin lal in luma khan kadu kala fel man vek chutakara in lain zui tir le tanghala khochunga tangin mu zui tur inom tolo boka rin hel masak ber tur in lani don ani in khoming chu thup maula zo bog mi tu emo in an hule chewani zongin an hra chiang khopang cheu atita a mang saya po che fu lo ain ti to te reng nen engkima ke jingan a han makhal le tamai chu za thak ati hle a engma asoi to lo chun zom le zel tur